Simple English Mizo YouTube channel tang leh Facebook page reng vain chibai vek ule. Vawiinah pawh hian nitina kan hman tangkai leh ngei ngei thei tur sap tawng kan zir dawn a, kan hlawkpui thei tur te tichuanin sap tawnga hma kan sawnna tur te tichuanin kan hman mamawh chang a sap tawnga mite kan biakna tur te leh kan indawrna tur te kan hman tangkai theih tur te pawh vawiinah hianin kan zir ho dawn a ni. Chuvang chuanin he video hi a tawp thleng lo en chhuak rawh aw. Tichuanin vawiinah chuan a bik takin Mizo tawnga kan hman tam em em nitin a kan hman thin mahse sap tawnga kan sawi dawn a tlem a harsatna kan tawh thin ang te kha kan zir ho dawn a ni. Awle tunah chuan lo tan nghal ang aw. Awle tunah chuan lo tan nghal ang aw. Tuna video hmai hmuh ang hianin 21 atanga 24 na hi kan zir ho leh dawn a ni. Awle zing lamah khanin pakhatna atanga 20 thleng kha kan zir ho tawh a nih kha. I la en lo nih chuanin ka youtube channel ah khan a awm a. Hemi video dawt chiah hianin a awm a ni i lo en leh mai dawn nia. Awle lo tan nghal ang aw 21 atanga 24 na thleng hi vawi thum theuh ka lo sawi nga tichuanin vawi hnih ka sawi nah ka rualin lo sawi rawih hman em. 21 na take a sip take a sip take a sip awmzia chu tep chhin teh a tihna a ni mai a ni hei tem chhin teh a tih te pawhin kan sawi theih ang chu awmzia chu hei hmuam khat tlem a tui kan in a kan tep zeuh ang chi kha khatiang sawina ah khanin take a sip hi kan hmang thei a ni tichuan 22 na take a bite take a bite take a bite awmzia chu han kaih teh a tihna a ni mai a ni kaih khat han kaih teh a tihna a ni mai a ni. Tichuanin 23 na my watch is slow my watch is slow my watch is slow awmzia chu ka sana a muang tihna a ni mai a ni. 24 na I almost forget I almost forget awmzia chu ka theihnghilh tep tihna a ni mai a ni. Awle tunah vawi khat theuh ka lo sawi nawn leng aw ka rualin lo sawi tum vel a. Anem 21 atang hnih lian thleng hi take a sip tep chhin teh a take a bite han kaih teh a my watch is slow ka sana muang I almost forget ka theihnghilh tep umm awle tunah chuanin mizo part hi ka lo sawi nghal sap part hi nangman lo sawi rawh aw hman em. Tep chhin teh a umm thal tuk han kaih teh a aw sei thal tuk ka sana muang. Umm pasawin tha ve ka theihnghilh tep umm van sawi tha ve awle tunah chuan ka duh ber pakhat kan zawt ang che aw mit han ching leh sin teh okay ka sana muang. Fan sawi tha ve. Tichuanin 25 atanga 28 na thleng pawh hi kan hman tam em em thin a nia. A bik takin pakhat leh pakhat kan biakna hian kan hmang tam a ni. Chuan chuan lo zir chhunzawm reng aw. 25 na be quiet be quiet ngawi ru emaw ngawi rawh tihna a ni mai a ni. 26 na don't make excuses don't make excuses don't make excuses awmzia chu pawn tam suh tihna a ni mai a ni. Chhuan lam siam suh te pawh kan ti ang chu mizo chuanin 27 na it is time to go it is time to go. Kala hun ta e emaw kala hun tawh tihna a ni mai ni. 28 na I know that I know that I know that awmzia chu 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 ka hria emaw kha kha ka hria tih te pawn mizo chuan kan let thei ang chu. Awle sawi rual ang aw 25 atanga 28 na hi be quiet ngawi ru don't make excuses pawn tam suh it is time to go ka la hun ta e I know that kha kha chu ka hria okay sawi thal tuk. Tun chu sap pha ti nangmah ni lo sawi nga Mizo pha ti keimah ka lo sawi nga hman em? Are you ready? Okay, let's go. Ngawi ru anih chuanin Okay, pawn tam suh anih chuan Okay, kal a hun ta e anih chuanin Kha kha chu ka hria anih chuanin Umm a sawi tha lutuk tunah chuanin mit han chhing leh la khawngaih in tichuanin ka duh ber pakhat kan zawt ang cheu hman em I hman em okay kan zawt ang cheu kal a hun ta e anih chuan. Umm sawi tha lutuk sawi tha hle mai tichuanin sawmhnih pakuan atanga sawmthum pahnihna pawh hi pakhat leh pakhat kan inbiakna loh theih lova kan hman thin te an ni sawmhnih pakuana why so soon why so soon. Why so soon awmzia chu a va hma ve tihna a ni mai ni emaw a va rang ve tihna pawh a ni tho a ni tichuanin sawmthumna I will be in the class I will be in the class awmzia chu class ah ka lo awm ang tihna a ni sawmthum pakhatna I can't wait I can't wait. I can't wait awmzia chu ka phur tawh lutuk tihna pawh a ni thei a tichuanin ka nghak thei tawh lo tihna a ni a ngial ang a kan leh chuan mahse kan duh ang chi thil a lo thleng dawn a kan nghak thei tawh lo kan nghak hlel tawl tuk ang chi khatiang sawina pawh khan I can't wait hi kan hmang thei a ni entir nan naktukah i nu khanin Christmas kawr a leih dawn ta che a. Vawiin tlai khanin a hrilh che a ni tichuan i nghak thei tawh lo tia i i nghak hlel tawh tuk ang chi tia i sawi duh nih chuanin I can't wait i ti mai tur a ni. Sawmthum pahnihna Don't wait for me, don't wait for me ka nghak thei tawh lo tihna a ni mai ni. Emaw sorry min nghak tawh suh tihna zawk a ni ka lo ziak sual ni hi mizo part hi min nghak tawh suh tihna aw emaw min nghak suh tihna a ni mai ni sawmhnih pakua atanga sawmthum pahnihna hi vawi khat ka lo sawi leh aw ka rualin lo sawi tum rawih hman em why so soon a va hma ve I will be in the class class ah ka lo awm ang. I can't wait ka phur tawh lutuk tihna a ni mai a ni don't wait for me min nghak suh tihna a ni mai a ni hetah hian w a i t wait ah hianin f o r for hi a lo kal ngei ngei tur a ni hei mi te kan thil nghah te kan sawi dawn nih chuan tah hian maw don't wait for me. Mawia nghak suh anih chuan don't wait for Mawia khati ang khanin kan sawi mai tur a ni. Awle tuan chu Mizo phat ka lo sawi nga sap phat nangmah lo sawi rem hman em? A va hma ve, a va rang leh si ve tih te pawh engtin chu engtin nge sap tawng an sawi ang sawmhnih pakuana okay i aw phawi pawh mawi hle mai sawmthumna class ah ka lo awm ang. Okay ka phur tawh lutuk nih chuanin okay min nghak suh a nih chuanin umm sawi tha lutuk ka duh ber pakhat kan zawt ang chu mit han chhing teh khawngaihin okay arte mit chhin suh aw ka phur tawh lutuk a nih chuanin. Okay, sawi tha hle mai a hma a inhmai sawn tak zet a ni. Tichuanin tuna i hmuh mek sawmthum pathumna atanga sawmthum parukna pawh hi eh loh thei lova nitina kan hman thin te zinga telh a ni zir ho leng aw sawmthum pathumna vawi hnih theuh ka lo sawi nga tichuanin vawi hnih ka sawina ka rualin lo sawi rawih hman em. This is sale price This is sale price awmzia chu hei hi kan zawrhna rate ania tihna a ni mai ni. Sawmthum palina Touch the cost Touch the cost Touch the cost awmzia chu a sumlu nen milem tihna a ni mai ni. Hei chu spoken deuh maw. Tichuanin sawmthum pangana I have no time for you I have no time for you awmzia chu i tan hun ka nei lo tihna a ni mai ni. Sawmthum parukna I have no choice I have no choice thlan tur ka nei lo tihna a ni mai ni. Hrethiam tawh rawh. Awle, 33 na atanga thumruk na thleng hi vawi khat theuh ka lo sawi nawn leng a, ka rualin lo sawi tum ruai hman em. This is sale price. Hei hi kan zawrhna rate a nia. 30 palina. Touch the cost. A sum lu nen a inmil em tihna a ni mai a ni. Tah 34 na hi ka lo sawi fiah lawk nga touch the cost hei hi zawhna a nih vangin sap ah chuan a tlangpuiin zawhna hi chu a tawp pa kan aw phawi hi a sang thin tur a ni. Touch the cost khatiang khan lovin touch the cost khatia sawi tur aw. 35 na I have no time for you i tan hun ka nei lo. I have no choice. thlan tur ka nei lo. Ok, hrethiam tawh. Awle, tunah chuanin Mizo phat hi keiman ka lo sawi nga, sap phat hi nangman lo sawi tum rawih hman em? Ok, let's go. Hei hi kan zawrhna rate a nia. Umm, sawi thal tuk. A sum lu nen an mil em? Ok, a sumlui phai em tih te pawn kan sawi theng chum zo chuanin i tan hun ka nei lo a nih chuanin ok thlan tur ka nei lo umm sawi thal tuk ka duh ber pakhat kan zawh leng chaw i mit i chhing thei ngem. Awle, Artemi chhin awih loh aw, hman em? Hei hi kan zawrhna rate a nia. Okay, sawi thiam hle mai. I aw phawi pawh a nalh tawh lutuk. I improve lutuk, i hmai sawn lutuk. Tichuanin tuna video hmaia fiah taka i hmuh kuau te pawh hi loh theih lova nitina pakhat leh pakhat kan biakna kan hman tam te leh kan hman thin te an ni. Zir ho leng aw, 37 na atanga 40 na thleng hi vawi thum theuh ka lo sawi nga tichuanin ka rualin vawi hnih ka sawina lo sawi tum ve rawh aw, muang changin an sawi tum dawn a ni. Take me to the shop, take me to the shop. Take me to the shop awmzia chu dawrah min hruai rawh tihna a ni mai a ni. 30 pariatna So much the better, so much the better, so much the better a tam lam kha tha emaw a tam lam kha tha ni mai khatianga kan sawina khan so much the better hi kan hmang thei a ni. Tichuanin There is no shame in speaking in English. There is no shame in speaking in English. Ka sawi muang deuh ang. There is no shame in speaking in English. Awmzia chu sap tawnga tawng hi zah tur a awm lo emaw zah tur a ni lo tihna a ni mai ni. Hetiang tawh chuvang chuanin kan awphawi te kha sap ang thlap thlapin a dik lo emaw tichuanin kan tawng te pawh kha a lo pai deuh pawh a ni maithei khatiang avang khanin tawng ngam lova eh awm tur pawh a ni chuang lova tichuanin mite pawh ni se sap tawngin an tawng a. Hei keimahni thiam ang zat emaw keimahni aw phawi nalh ang zat ang chi te pawh kha khatiang kha an phawi an aw phawi pawn a la tlin chiah hrih lova tichuan kan thiam ang zat te a la thiam lo a nih pawhin nuih miah lo tur aw tichuanin sawmlina thank you for subscribing to my youtube channel thank you for subscribing to my youtube channel. Thank you for subscribing to my YouTube channel. Awmzia chu ka YouTube channel min subscribe sak avangin ka lawm e tihna a ni. Min subscribe sak tawh ka lawm e. Um um ni chungin aw ka lawm. Awle tunah chuanin vawi khat theuh ka lo sawi nawn leng aw 37 na Take me to the shop. Dawrah min hruai rawh. So much the better. A tam lam kha tha ania. There is no shame in speaking in English. Sap tawnga tawng hi zah tur a awm lo. Thank you for subscribing to my YouTube channel. Ka YouTube channel min subscribe sak avangin ka lawm e. Okay, ka lawm tuk awm. Tichuanin tunah chuanin Mizo phat hi ka lo sawi nga, sap phat hi nangmah lo sawi reh hman em? Dawrah min hruai rawh anih chuanin van sawi tha ve. A tam lawm kha tha nia. Hiu, fan thiam chak fe. Sap tawnga tawng hi zah tur a awm lo. Eu, fan turu ve. Ka YouTube channel min subscribe sak avangin ka lawm e. Okay. He video hi a tawp thleng min en saka tichuan ka YouTube channel pawh min subscribe sak avangin ka lawm takzet a ni. Vawiina kan zir pawh hi eh tha i tih zawng te nia tichuan i lo hlawkpui nih chuanin khawngaih takin min lo share sak la tichuanin ka YouTube channel pawh hi i duhsak te hnenah emaw eh tichuanin i unau te hnenah emaw i thian tha te hnenah pawh min lo hrilh hriat sak ve la tichuanin eh video te pawh min lo share sak ve thin tur chuan ka sawm tak si che a ni kan inpui tawnna a ni mai dawn a ni tawh awle next video kan hmu leh dawn nia bye bye ka lawm e.